Awle, zaninah Pathianin zanin hun tha min pe a, kan nunna chak lo tak te zanin atana he kan program, platform program hmang thei tura hun tha min pek avangin Pathian hming chu fakin awm rawh se. Ka hming chu Sir Rinmawi a ni a, Chhiahtlang South ah sawn tunah hian VC Vice ni lai mek ka ni a. Ka nu hming chu Biakthuami a ni a, ka pa hi Johana a ni a, Sailam khawchhuak ka ni ni. Vawiin zana Tlungvel MPF ten Joint Platform inbuatsaih avang hianin inchungah ka lawm em em a, ka tan phei chuanin hun tha Pathianin min pe ah ka ngai a. Mipuite heti zat in lo kal khawm a, inchungah khan ka lawm em em bawk a ni tih kha min lo hriat sak bawk ula. Chuanin hei min tawiawmtu ka nungaih lo ding ve lawk sela, ani hi ka kalna apianga eh ka hruai min kalpui zel tu a ni a, tihianin amah min tawiawm zel a, chuan RPE nula RPE lo ding ve lawk bawk sela. Aw a ni hi tihian tunah hianin ka agent ah expenditure ah hian a tangkai em em a ni. Chuanin ka fapa Lalmuanawma saw lai a saw a awm bawk a, ani saw min rawn tawi awm bawk a. Chuan kan PSO Pu Chhuantea kha kha min lo tawi awm bawk a ni. Tunah hianin party intawi awmtu tiang hian keini chu kan nei ve lo va, amaherawhchu Pathianin englai pawhin min kalsan lo va, min awmpui reng a ni tih kha min hriatsak ula ka duh a. Zanin a lo kal khawm zawng zawng te hi ka party vek in ni a, kei chuanin Tuikum bial chhung ah hianin party thliar lo turin Pathianin in tan mipui tan min rawn hmang a, tihian tawngkam thiam lo em em chungin in tan theih tawp ka chhuah a ni tih kha in lo hriat ka duh a ni. Tawngkam thiam avanga independent a rawn in candidate ka ni lo va, thiamna pawh ka nei lo va, YouTube ah khanin Mizo Official channel ah khan in lo ngaihthlak theuh ka ring a, tah khanin ah ka chanchin zawng zawng chu in hriat ka ring a, hun a tlem si a, ka sawi nawn tawh lo mai ang a. Awle, nikum May tha atang khanin ka nungaite nen hian ih campaign hi kan tan ve a ni. Mipui tan thei tawp chhuah turin Pathianin min tir a, tihian keimahni thei ang tawk tawkin ram siam that beiseiin independent-in ka rawn chhuak a ni a. Independent-a ka rawn chhuahna chhan hi bial chhung mipui harsatna VC ka nih atanga Ka hriat chhuah, ka hmuh, a tawna ka tawn a nih vangin hei hi bial tan bial chhung mipuite in zavaiin ka hmangaih cheu a, ka hmangaih cheu vang hianin party pawn min sawm a ni mahse ka duh lo, keima thatna tur, keima hma ngai ni ta ila party ah hian ka luh ka ring a. Amaherawh chu bial chhung mipuite ka hmangaih cheu avangin party inthliarna nasa lutukah hian in tan ka luh ve kha a thiang lo a ni tih kha in lo hriat ka duh tak meuh meuh a ni. Awle, mipuite zalen takin awm ula ka duh a zaninah hian. Party inkhuahkhirhna rian rawn kha paih bo ula, mipui tan in aiawhin ka rawn chhuak a ni tih kha lo hre reng ula ka duh a ni. Tawngkam ka thiam lo ka tih kha chhehchhuah sual tam tak ka nei dawn a, min lo hrethiam ang a. Thusawi mi ka ni lo va, amaherawh chu bial chhung mipuite tana thawk thei turin Pathianin min ruat a ni tih kha in lo hriat tak meuh meuh ka duh a. Keini chuanin Independent mipui mla ah chuan mipuiin ro kan rel ve thung dawn a ni. Party in ro an rel dawn lo. Tuikum chhungah hian party unit lalna hi kan vaw chhiat vek dawn a ni. Party mla kan nei a, tun tumah chuan mipui mla kan siam ve thung dawn a ni. Party mla te hianin tunge an hlauh ber kan tih chuan unit hruaitu te an ni tiraw u? A dik ang. Hei hi kei pawn ka hmu a ka hre chiang a ni. Chuvang chuan party unit kan thiat dawn a nih chuan Mipuiin mipui mla siam turin in party kha lo dah tha theuh turin ka duh tak meuh meuh chu a ni. Party te hi ti hian inthlan dawn apiang hian mipui hmangaih ber awm hrim hianin Thu tha tak tak an rawn sawi a, an han tling a, neutral avanga mnf pawh tling ve mai an nih kha ti rawh u. Pu Rinawma pawh hi neutral avanga tling ve thei chauh kha a ni nih chu. Chutah chuan neutral mi harsa mi rethei te kha chu min theihnghilh leh thak tawh a, an party feeling in an kal leh daih bawk si a. An party chhungah khan mnf ho kha sorkar lai an ni a, kan sawi duh lawk na chhan chu an party chhungah khan an buai an buai a, neutral kha kan buai ve tawh lo ti rawh u, neutral kha chu min dah tha hmak tawh a ni. Party chhung, tunah pawh hian party kan la tem ve lo, party thar te an lo chhuak a, heng te pawh hi an vote zawn duh lai chuanin an ka pawh zen ila min seh lovang kan ti a, kan han vote tling sauh sauh va, bial feeling ringawt, party feeling ringawt in an kal a ni. Chuvang chuan mipui te kha Party bumin i awm tawh lo ang u. Mipui ten i bum let tawh ang u. Aw. Tunah hian ka kut pathum, kut zungtang pathum hi in hmu ang a. Hei hi VC, Independent VC ka nih atanga ka thil hriat a ni. Ka lo ngaihtuah danah chuan party hi eng Engtin nge an awm dan pawh ka lo ngaihtuah ngai lo va, emerawh chu VC, Independent VC ka nih ah khanin thil pathum hmuh chhuah ka nei a ni. Hei hi lo chhinchhiah reng rawh u, ka hmuh a ka tawn a ka hriat a nih vangin lo vawng reng ula ka duh. Party eng anga party dang pawh ni sela an ni vek dawn. Zpm pawh ni se, Congress pawh ni se, Mnf pawh ni se, party lungawi lo tlankhawm kha chuanin chhawm an nei dawn. Helaia an kalphung chhawm kha an chhawm dawn tho tho a ni. Chutah chuan inhriat tur chu kei pawhin a ka hriat chu mla hi khawp tinah hianin lal ber thu ber emaw ka lo ti thin a, amaherawhchu an lo thu ber lo va. Unit hi an lo thu ber a, hei hi unit a ni. A zawtah mla, a zawtah VC. Aw, hei hi chu chiang takin ka hmu a, ka hria a, ka dai a ni. Chuvanga independent a mipui mla helaia awm tum kan ni. Tah hian mipuiin ro kan rel ang, tumah thlei bik nei lovin unit in ro an rel dawn lo. Khawtlangah hamthatna te thil lo kal se, unit in an duhsak zawng, anmahni vua leh vang hnai tak tak te chauh an duhsak a. He laia daikil kara mi harsa mi rethei te campaign laia sawia hmangaih hmel awm a lang kha an theihnghilh vek tawh a. An pumpui, an chhungkua, an party chhunga mi, chu pawh party kha an inmil chuang lo a nih chu, a chang bik, ka chang tlem bik. Khatiang buai khan an buai nih chu. Chuvang chuan mipui ten party kan bum a ngai. In inah an lo kal a, thusawi tha tak tak an rawn nei ang, manifesto tha tak tak an nei ang, khang te kha a hmai min bum tawh. Tuna a thar te pawh hi min bum tu te tho kha an ni tih hriat tur aw. Sawrkhar hnaruak awm sila. Headquarter lam an thu em em a, he laia mi hlethei mi harsa. Engkimah pawh inziak tling, anni pawhin a tling ngei tura an inruat a te kha an tling lo. Inziak pass thei lo thiam lo ho kha ni. Headquarter vuah leh vang thuneitu deuh te kha ni an dah leh thin. Kha kha chiang takin mipui mla ah chuan a awm ve lo ang. A thiam chu a thiamin a kal ang tih kha in lo hre reng dawn nia. Aizawl khawpui tlang atang khuan keini thingtlang harsat ni an rawn hre fum fe lo ti rawh u. Tu in nge ration buhfai khulna tur pawh nei lo pawh an hre lo a ni. Chuvang chuan ka hre chiang e, ram hna ka thawk e, thingtlang hna ka thawk e an lo ti a. Keini a chenga te hian kan hre chiang a ni. Kan harsatna kan retheihna hre chiangtu chu bialtu tuna inhma a ding lai Silalrinmawi Independent candidate mipui tana thawk tur hi ka ni tih kha in lo hriat ka duh a ni. Bial chhunga mi nge bial dangte chuanin min hmangaih tak tak lovang tih hriat tur Tlungvel khua hi Aizawl khua khuan an rawn hmangaih inring em? Chuvang chuan Tungvel khua hmangaihtu chu Tungvel khaw chhunga mi te tho in ni. Chutiang chiah chuan bial chhung harsatna hria a hmangaihtu chu bial chhung mi leh sa an ni. Ka ni dawn a ni, ka ni ni tih kha in lo hriat ka duh tak meuh meuh a ni. Keini thingtlang mi rethei te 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 hi ti hianin ei leh bar zawnna kawngah kan harsa, kan harsatna thu te min rawn hriatpuitu, harsatna palpuitu, in harsatna ka hriat chian avanga tuna in tana ke pen chhuaktu hi in thinlungah hian lo lal ber se ka duh a. Hei tar chawmna te, hmeithai tanpuina te, rual ban lo te tanpuina te hi a changin a kal a, an duhsakah te an pe a. Aizawlah pawh khuanin concrete building nei khawtiang te khuan tar chawmna an la nih chu. Keini mipuiah chuanin a la tur dik takin an la ang a, mi harsa mi rethei te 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 kan ni a. Inthiarna party inthiarna kha a awm ve dawn lo a ni tih kha lo hria ula, chuvang chuan a dawng tur dik tak te hmeithai pawh pasal nei laiin an dawng lo ang a, hmeithai dik takin an dawng ang, rualban lo te pawh khatiang zel khan hma kan la zel dawn a ni tih kha inhriat ka duh a. Tunah hianin hei in hmaah ti hian in tan tuna rawn kal khawm zawng zawng te tan in tan liau liau ka rawn ding a ni tih kha hria ula, khaw chhungah hianin unit kan nei ve si dawn si lo va, tu i ten nge rorel ang in lo ti mai thei ni. NGO an tam alawm, yma te, MUP te, MHEP te leh a hrang hrang NGO te khanin khaw chhungah hian hna kan thawk ve tawh dawn a ni. Kan khaw chhung thapah khan khawtlang hmangaihtuin hna kan thawh chuanin tunge mahni khawtlang hmangaih lovang, hmangaih takin mipuiin hna kan thawk dawn a ni tih kha inhriat ka duh a. Chuvang chuan in rilru kha nghet takin lo awm se, bial chhung mipuite tan Silalrinmawi hi a va huai sen ve. Engvangin nge independent a a chhuah a va huai ve in ti ni maithei. In harsatna, kan harsatna ka hre chiang a, chuvang chuan Tuikum bial chhung mipuite harsatna ka hriat chian avangin huaisen takin In tan ka thawk zel dawn, theihtawp ka chhuah zel dawn, i bial chhung mipui te tan khan theihtawpin kan lo tling a nih chuan eh Pathian leh mipui zara ka tling thei a nih chuanin in tan hma ka la dawn a ni tih kha in lo hriat ka duh a. Manifesto hi tlem azawng kan nei ve a, ka rawn sawi ang a. Amaherawhchu tunah hianin manifesto hi party te chuanin party hovina an thluak an hman khawm a ni ta. Kei chuan bial chhung mipui mla ka nih chuan keima thluak ngei hmang khanin tihian ka rawn duang a ni. Chu chu mla ina ka tih ngei ngei tur a ni. Midang ho chuanin party ina an thluak dah khawm a nia. Mla khan a thil tih tum a ni kher em tih kha inhriat ka duh a ni. An a thluak a awm ngei amah ina bial chhung a hmangaih avanga a rawn sawi a ni em tih te kha inhriat ka duh a. Hei chuan chung lampangah te kan kal nasa a. Kawng a chhe em em a, a mahni lung lungpho kan han kal chu kan mla hi rawn kal ve thin em ka tia, kal ve zeuh zeuh e an tia. Enga enga tinge hetiang kawng chhiah hian a rawn kal peih a maw ka tia, aw kal peih aniang an ti a ni. Chutah chuan kei chu ka tling a nih chuan khawi kawng chhe mah hian ka tlan peih dawn lo a nia. Mla ka tling a nih chuanin inzara ka tling a nih chuan kawng hi mla fund atangin ka tling a nih tih kan hriat a hna kan thawh theih a power kan neih hunah chuan JCB a rawn lut nghal ang ka ti a ni. Chuanin. Kan ei leh bar zawnna kawng ling road hi hei kan zavai hian Tuikum bial chhung mipuite chu kut hnathawk vek kan ni a, ling road hi a chhia a ni, VC pawh kum tin kan buai thin a, heng hi kan siam tha vek ang, mla fund atang pawn kan siam tha ang a, a dang pawh sawi chhuah dan kan ngaihtuah zel dawn a ni. Chu mla kha keimah kha Silarin mawi kha mla mipui mla a ni. Mipui thluak kan hmang dawn a ni. Ka hmaah hian lehkha thiam tak tak in thu thup a, tung vel mi leh sa te, nangmahni ho khanin bial chhung kan enkawl dawn, in thluak hmang khan bial chhung kan enkawl ang, party an inrawlh ve dawn lo. Kawng hrang hrangah eizawnna te ngelnghet zawkin an eizawnna thar thar chhuah tam dan an ngaihtuah a, keini chuan a hralhna nen kan ngaihtuah thlap dawn a ni. Ka college kal laia leh ka lehkha zir hun lai vela ka tuina ber leh ka subject chu business a ni. Business hi a pawimawh zia chu sum hai luh, bial chhunga sum a tam chuan kan changkang ang. Khawtinah pawh hei tunah hianin kawng an rawn lai ho Componsate la ho chuanin sum an nei a, in an sa thur thur a, motor te an nei a ti rawh u. Sum a tam chuan business line a nih chuan sum a tam dawn. Sum hai chhuah dan kha hmeichhia chuan kan thiam a ni tih kha in lo hriat leh ka duh bawk a. Ka manifesto hi ka rawn sawi zo vek dawn lo va, sem tur kan rawn bithliah a, khatah khan an rawn sem ang a, chung chu in lo en ang a, hun a rei loh nan. Thalai te hi hei game and sport lamah hian an tui hal a, ball pakhat te pek pawh an harsat em em a ni, kan mla kal ta te khan ti rawh u. In duh hun hunah game and sport ah ball chu lak theihin a awm dawn a ni. Chuan hei chhuan thar sawnin futsal ground an nei tha a, anmahni sum vekin kan ti, kan siam an ti a, hei kan rawn fang nasa tawh a chuan chung lampang te nen volleyball court te tournament kan nei thin a ni. Volleyball court chhe lutuk te futsal ground bak tawngah An han siam a nuai kuain va hmu ve ula a chhiat zia saw unit in an siam te saw sawng te saw keini chuan nuai kua anih chuan mipuiin game and sport lam anih chuan game and sport lamin an khawih mai tur a ni a chhiain an siam dawn lo unit chhe taka siamtu kha kan thiat dawn. Chuan hei zai thiam tak tak te an rawn zai a. Bial chhung mipui thalai te hi an zaithiam lawm ania aw. Mla a inzara ka tling thei anih chuan music lamah hianin hma kan sawn theihna turin theihtawpin tan ka la ang a, icon te kan siam dawn a ni. Tichuan keimahni bial chhungah hian zaithiam inphum ruh te hi kan hai chhuak bawk dawn a ni. Infate. Intute zaithiam tak tak an awm a ni tih ka hria a, tunlaiah chuan Lalruat Kima Serchhip ami saw vawi khat, vawi hnih vel chu kan hruai a, vawi khat hruaiah sing khat a to asin ti rawh u. Chuvang chuanin bial chhung thalaite inchher chhuah kan tum ang, hma in lo la zel dawn nia. Le hei in in nei tha lo te, in hmun nei lo te, in la nei lo te, mi in hnuai luah te, mi in luah te in an tam a nih chu kan kalna ah hian khaw tinah hian chungte tan chuanin hma Mipui mla tangin hma kan la dawn a ni tih kha ka rawn sawi bawk a ni. Zirna lamah hianin bial chhung mipuite hi hma kan sawn thei lo ka ti a, chhiahtlangah ngei pawh sawn ka hmu chiang a, hma kan sawn thei lo va, a tawi zawngin ka sawi tawp tawp dawn a nia. Zirna zawngah te hian School la nei lo te thingtlangah phei chuan an awm a nih chu. Khi Ngentiangah khian school an nei lo va, school an duh em em a ni. Lungphovah ke in an kal tang tang a ni. In fate kha han kal tir ve tu kilometer nga chuang zing leh tlaia rawn hawng a kal a, ruah sur hnuaiah pawh kal tur khan in khawngaih ve em? School nei lo te siam kan tum ang a, school Ding tawh te kan chei thar leh ang a, hei aia tha zawkin bial chhung tha lai kan tu leh fate zirna lamah hma sawn turin theihtawpin hma kan la dawn a ni. Chuan electric power te tui lampangah te kan harsa a, hengte pawh hi theihtawp kan chhuah bawk ang a. Ram pum huap NGO te tan run kan buatsaih bawk dawn a ni. Dammawh hritlanah khanin hospital kan pan zung zung theih nan ambulance duty kan dah ang a, mahniah chuan chung lampanga kan kalin an pa damlo kha Ni thum a khua sik tawh a ni. Engati nge ti hian ti hian in enkawl reng tiang te chuan in nunna in a tuar anga sin ka ti ni. Chutah chuanin kalna tur pawisa kan nei lo, motor hman a ngai zel si a, kan nei lo an ti ni. Emergency a hman tur ambulance kha emergency a hman turin kan dah reng dawn a ni tih kha in lo hriat ka duh bawk a. Mla fund hi kan mla kal ta zawng zawng te kha an an fund hman dan zawng zawng kha kan hre vek em? A za vaiin kan hria em? Tunah hian inhriat ka duh chu keini mipui mla ah chuan lang tlang vekin kan kalpui dawn a ni. Chutah chuan kan hmanna te kan balance la nei zawng zawng te kha tarlan a ni vek zel ang a, khawtin group ah khan kan tarlang vek zel dawn a ni. Mla fund hi mipui sum a ni a, duh duh a hman theih a ni lo va, chuvang chuan mipui ta a ni angin langtlang takin kan hmang dawn a ni tih kha in lo hriat ka duh bawk a. Hei mla hianin ka hriat sual loh chuan nuai khat si nga hlawh a ni. Kei chuanin mi Pathian leh mipui zara in zara ka lo tling a nih chuan mla ina a hlawh ka hlawh atang khanin sawma pakhat singhnih sanga ka pek bak sanga la awm kha singhnih sanga la awm kha damlo enkawl nan a duh apiang hman thei turin ka dah thlap zel dawn a ni. Chuti chung chuan thla khatah nuai khat ka la chang dawn a nih chu a tam ti rawh u. Chutah eng eng emaw bil neuh neuh te nen phei chuan han chhut ula a tam dawn lutuk. Chuvang chuanin thla khatah hian nuai khat hi kan hmang dawn lo. Chu chu in lo hriat atan ka duh a. Chuanin hei Pathian leh mipui zara ka lo tling a nih chuanin, Theih tawpin hma ka la ang a, party kan thliar ve dawn lo va, chuvang chuanin zanin a lo kal zawng zawng te leh TV a min lo hmutu te zawng zawng pawh khanin a in lo hriat ka duh chu tun tumah chuanin in party theuh kha lo dah tha ula, mipui ten Tuikum bial chhung mipui ten in harsatna kan harsatna sukiang thei turin Mipui mla i siam ve ang u. Bial chhung a mi ngei, bial pawn a mi min hre chiangtu ni lo. Bial chhung a mi ngei mipui tana khuai taka, rinawm taka, huaisen taka ke pen chhuak hi khawngaih takin in vote hlu tak kha dawhkanah in lo thlak theuh turin ka duh cheu a. Tuikum bial chhung mipuite inharsatna kan mamawh te manifesto-ah in va rawn i va rawn sawi tlem ve in ti mai thei a, manifesto-a sawi kual duah ai chuanin inzarah ka tlin hunah khawchhung mamawh kha Kan hria anga a chawp te te in hna kan thawk dawn a ni tih kha in lo hriat ka duh a, in vote hlu tak kha bial pawnah min lo phatsan lo turin in khawngaihna ka rawn dil e. In zapaia chungah ka lawm e.